atu khua lo var chuan Charlie po chu a ron hak ve ta lol maya ambula chuan Christali chu alo mu dau lo khunge mo Christali chu omle tin a han zong ngala hetira hian Mr. Goodwin aten lo lang Mr. Goodwin kha tin ame zia zuk to chun lo pe ya Mr. Goodwin kha kun do pa kha min chin fel sakla min chin fel sak thei ni phot chuan ko na no chu ita ne mai tin tai dak hen alo soi ver ani chuta Mr. Goodwin chuan en tin nge mo kun do mai mai kan mo nu to chu min chu sak thei de kan ti cheve ve ka nga ani mai lom alo ti ya hetila hian in lama chuan Charlie kha agon tlan lut ta lo mai Charlie agon tlan lut chuan helai te lo hian Mr. Goodwin so pa so ni e so pa so ni so an lo ti nga la hetila hian bazar lama chuan Christali le anu ta chun lo langa Christali chuan a pastor Charlie ta na thuam no pani tal lei du thu te chuan min le puila alamu tu sia ka kai tho du lova nangma min le puyang chi o an lo ti vela no ber chuan chu tiang pani ni le ngai thlenem chu baka ani kha thuam ho le sok pu thulam ni an tia ma se Crystal chuan chu tiang min le pui du lo ni chuan ke mai ka kalang ani mai lom an ti chuan ngoi te lo la ding lo te ka thuam no tu po le ngai ve tho lom kha tianga tu ni ngai ro an tia ma se Crystal chuan tak takina kanu ka film thu lo thil pui mo tak mai ti tu ka nei sia ke chu ko lo vakal phot mai nge tin anu po chu akal san da dei maya nu ber po chu alung oi lo khop mai etila hian in lama chuan Charlie chu an lo man ve me ka min thla teu tin alo awa ma se Mr. Goodwin ata chuan an lo man betlat to ni tu tinge moin ni le a han tia Mr. Goodwin chuan he lo friang che kha Christali kha kanu pui tu ani ya an ti chuan Charlie chuan eng moi suya an lo ting ha wata Mr. Goodwin chuan ka khongai na in no chu ka zu hwa manga tia soyan tumlai chuan Charlie chuan ingi soi tum chu ka ngai pui molawa ma se Christali chu kanu pui ni ya eng po seula chu dang lam don chong lo an ti chuan Mr. Goodwin chuan chu pa mai chu min ti thinrem don tak mai ka ti ikuta mi khenge ni khoi mo kan lo en chin tiang e zung bun ani mo akut khati ti sa nga ro ti chona zung bun po kha im phoi sa kha don ya ka kong dal tu ni poi je hi kan zio ti la ka nge an ti ya ti chon la pi de tong chu naw pa kha chu lo kala chem te chona ku chu ron vi sak tumin angon kala ni heti la hian atran tir tiat langwal pakhat lo lang Mr. Fisher tilum tu kha agon lang ve ta an nunga chuan an autte ho chuan an lo zui ta tham maya ti fu in tak chuan an ni do wa mai heti lai ham pon lama chuan company an hathok than kha tho chun lo lang ve a chuta mi pakhat wangkal hna chuan kapu Mr. Charles hianin Fisher company hi nei atum ning ka khatat ni ma se kan ho thu pa ke chu athi ni hian kalaring thei tlat lo he pa ku ta hian kan company hi omani chuan kan chevek donin ka khatlat an ti chuan ani chu ikalvat tiang tin an kang hal ta watani chuta le Mr. Johnson hena zum vakalin Mr. Fisher min kovem nia an ti chuan Mr. Johnson chuan ka una pa hi thathum chung abo towa kan company dara chuan thathum chung an bo chuan ai o to tu kan thlan nga ngai ni chumi tu chong ko una pa hi athi to nge ani ti hi fin fi ngai boka hi a death certificate ani e a han dia han pe ya ma se helai pa hian kapu Mr. Fisher Khan ama Khan kan zon mo theina tuin khol changka tak mai bungwa ne ya chumi mang chuan kan la zong mo theya chu wang chuanin tuna tan khri chuan a death certificate lo siama he tianga ma lo lak sung sung hi an ma ning ka khia tin a death certificate te po chu han po theng soka chuta helai Mr. Charles hian engmo ama chui theina tuwa chu chunge ni ya ka vu ngai lo ve a han ti chuan helai pa hian a black box kan ti thona thrinang deuh khatiang khan mai Mr. Fisher chuan chu khol chu ala nei ngei dona chu mi mang chuan zon mu thei ani dona ni chu wang chu la thianga ka long ngai rengo te fu lo ve an ti ya ma se Mr. Charles chuan
atlak na khasang maya kha khola kha ama khalo la thra poni se ani mi khringa chu athi na kai tong adam chok zo lawang ahan te ya chu ta helai pa hian ani choni una pa chu thi se du le mai mo an te ya chu tiang in thi se ka du lam pang ani lo thil ni na dik tak ka sei mai mai ni chu an ti chuan helai pa hian ka nau te ho zong tu ren ka tio me ka thei to ban chu me ka ni Mr. Officer chu am va zong mu nge yang ani ho chu kan lo nga phota ngai ni an ti ya chuan hetianga wa man ne lo siama company ngai tu taka ai o tu hin lo wa man vel te hi atra ka ti khop mai ma se tu na tan khri chon in malak nei kan la pom pui the khri do so ni kan hang kal phota nge a han ti ya Mr. Chow se chuan Simon ngai to chiang te nang hi ka unau pa assistant ve mai ni ya nang hianin fiso company a hian thu nei na nei moi in ti rang ta nge helai hmuna hian nang hi ron to che pok ani chi alawa kan thutlu na khul to chia ko che kan ni jok ti khwela voina tanga ni thum akal le huna chuan kalo ya tenen kan lo le lenga fiso company hi ka kuta ngei tuang chu chi ro khadon nia tin Mr. Chow sa chu akal santane helai Simon ate pani hi Mr. Officer ka telampang tang ania Simon entinge kan ti ta kang tinan naw pakhat hian lo zo ta yang pun se Mr. Officer chu kan zon mu ngai van fatang ai don ani ani lo chun awang tal kan zon mu ngai yang in malak te kha enge news lo thelo vem ni an ti chuan eng ma chu tiang thu kan la kha thelo hon ti ani chun naw te ho ti bella he khopui chung ba ka he ram pum me kan zon angai ni pon kan zon me angai ni Mr. Officer chu kan zon mu nge ngai ni lo ti ve ni ne ti lai hian Charlie tilam pang chu an lo langa chem te khalo kenging akuta chuan vi pop mai an lo tum mek lai khalo nia ma se Chris tali kha kon ho man en thil ngein tia tin kon awa a kon kal hal wata Charlie I thaim o kan he nak lo fuai ve lo chia kalo kal san chia avan pui ta kem ke ma thiam lo ve kani an lo tia Mr. Goodwin chu kan tho chuak Crystal in thil nge moi ti le I ata em ni hetiang kun do mai ai hian ke hi min no lamo ke hi min thlang jok tu ania sin an tia ma se Crystal chuan nang pasana nei ai tho chuan ani kun do iti po hi ka du fe zo chuan chu tiang no pui tu I du viau ni te chuan mai chia tam ta kan omlom ngati nge ke kheo chu min thana an ti chuan Mr. Goodwin chuan khatiang khan min chang lo tu ania sin tin a bianga chuan an thama ma se Mr. Charlie chuan agon thel hal wadane chuta le Mr. Goodwin chu thinrim in hei hello khuyang che kan no pui ni hi angenin min la ngen don khop tin pon lama chuan an chuaka chu tian chu tak no chuan tai lo chuan u naw no I thil ti pui je he khuyam an lo ti chuan u naw no ti po min ko su in thil ti hi in ti ve mama dewani khapa halo lu ten kan in chunga ka tiang khan adu dan tan in inom ti gamo lo let man lo lang chuan Charlie kha en tiang chen nge tiang an ti chuan nu ber chuan Crystal mai to chiang ve da che kha Mr. Goodwin khan adot che a nang ma wang kan chung ko po min du sak a ma se nang ma wang ve khen mel ma nge min ngai theisin nak tu ka gon le ta se kan chunga chiat na thlen tiang tu kan gon khal ta se in ting nge kan tiang alo tia Crystal chuan dule thin ri mang miang Goodwin chung kwan ni wangin dan chunga an leng tin ani chong heinem a han tia pa ber chuan dan te se vela lo Harry University a hi chuan Goodwin chung ko hi dan siam tuang me thil ti thein ni hi chu chu he ve na nge an ni kal zong hi apoi thei viu sin Goodwin chung ko chu tu man an do ngam lo nia en ting kan ti ta khang a han tia ma se Crystal chuan chudom pang chu kam buina tu kan ni lo Charlie hi ka pasala ni tuwa kha mi te chung ko khan en ti ka ma kaloi lu don chong lo chu chu ka thu to pa ni a han tia chu tia han sei ta ka chuan Charlie chu kan kal nain Crystal lungai su ka veng him don che nia a kon ti ve ta ma se tai lo chuan nang pa kha tu na mai po nang ma po in veng thei lo nia I kut po an tan tre pa ni kha en ting ko na no chu ven him thea in rin re rang bale I khua ka mang ve da che a han tia
mà sẽ Charlie chuan cái phía lom mà sẽ Crystal hi cái nụ pui ni toa ama về niệm hi cái na ni tu mà mình lạc sắc đón lâu hẳn tia nụ bèo chuan trong là mà châu ít cả mà sẽ em mà thì thế này bốc xí đâu thì thế cho này đặc tắc long chuan hết tiền mấy hi ni lò vắng mà lẹ tu nào bốc hai thiên nhiên thiên chia khai lẹ nông mà vắng buổi nó còn to nó xa này hi buổi nó thiên tươi nhiều ngất mày cần ngay đôi tục xe tí nó hẳn áng đậu bột bốc mày à Crystal chuan cái nụ đủ tốt thế in lụa tụ gần zoang in lụa tụ gần hú về lại gần chuộc hàng tin anh bùng hoa tới chú anh hẳn tất cả in ở trong chuan anh chuộc đeo tân ha na mày chú tiền chuộc tao thôi chuan ba đỏ chuan good win kha helai muna local tụ gần eco vem ni anh ti chuan nie các cô lòng chuan anh kiếm qua mình nó bộ asiam đó nó lòng anh ti ya chú ta nô bèo chuan in trong rừng mà anh lâu khuya nghe anh ti ya tay đầu chuan lâu khuya mấy gọi xe anh đi xuất lậu tụ nó lên nè anh ti ya với hi tan hun to pa niang anh ti ba bèo chuan số tiền cút đó mấy khin hi cần tan chuan in thăm man rồi xin mà lẽ mà sẽ cần chung có thể chết tụ con này miêu xìa cần tí mấy chung hai đó này lâu thì về bốc này hết thì lại hàng company lâu bằng lâu lòng về đấy à Mr. Charles sẽ chụp lung oi lâu cho là nào thì nên chuan anh còn câu pay à cái lâu thế thế chuan hệ company hi các cô ta chuan là khó bằng chuan Mr. Officer các u nào pa mà này là yêu bữa nó rong hi cái lâu xuân đó này tin ngày đó này hết thì lại hàng Simon thì làm bằng kha anh còn lòng về lại ta Simon thì chú officer chuan làm vợ la thì chuan Mr. Charles chuan Simon tu này hiện thu còn căn bệt tiền chứ cái mà mình đâu zong hiện nằm lâu la thì chuan hệ company hi cái này hôn à năng hi vice president à cái xiêm mấy đón chơi đồng chú ít đồ năng nghe anh ti à mà sẽ Simon chuan chú em lâu thì lâu tay là anh ti chuan anh nung mình đang hô chuan anh còn chung chết tiêu tăng hai gót mày à anh nào bỏ chuan chung chết tiêu anh chèn bệt ta chú ta anh thấy nghe mấy tỷ lệ anh ti chuan Mr. Charles chuan cái thu in oi đón lâu này chuan hệ company trong hiền nông tâm mình in chua lâu mấy ngày đó này cái mà mình cầu tu chú cái thiên phải mấy ngày đó này anh ti ta hệ thì lại hiền Charlie te po chu in luan am hun tu ga chuan kal turin moto ga chuan am bung wa da chu an lo la lut vel me ka ti hian moto ga lo thula bung wa hi hnung lama ka wada nge anti chu tia moto ga alu chi mai chu driver chu moto chu ti thunga Atlanta thut maya Atlanta de mai hey driver loading te bung wa la dal he nem loading te tinan awa uma chu ta Crystal chuan driver yang hati tlan de ya ka pasal moto ka kon lakal le nem iding theng em dingo anti ya ma se driver chuan poi ka ti khop mai Mr. Godwin an min kon tira chu wang chuan ka ding thei to lo ni anti chuan enga Godwin an kon tiro chemo anti chuan o ni ati ta nang ni mi sul ho me chu en theng nge mai ti le chun en line min kidnap te tum velamo tu nai nong takin ding ha ko anti ya chua antuma ma se kong ka chu ain kal tlat mai sia Charlie tian awa Charlie chon thei to pen a kon zera Crystal chu a hlau thon tuk chu amit tui atla atap ta ho mai ma se phak ngai om si do chu tia Charlie kon plan zel chu motor pakhat ama lampang pan zonga kon plan chun a kon sutlu ve ta hal throi maya Charlie po chu at lu thok maya ni kho khelo chuan an zui ti tia ma se chu tia ni kho khelawa an a kon ha chuk le chu a friat na a lo to zong ka a kon nei le lia president company thu be kan ilai kha ami thla chuna kon lang chuai maya khatianga za tak maya chi ben buk lai te chung te chu a friat na chun a kon le lia tin ne chin dewa helicopter a chuang lai nupui nei li ti kan tuma wanga azin bo tur lai vel te kha a kon ngai to chok to wei mai ni a ka tong chon thi kon chok zoi maya ni kho khalo chuan a le tarang mai heti lai hian company lama chuan Mr. Charles chuan nang Simon a hian ka thu in hial velamo
ni ka khia long ko unau pa khanin nang hi document poimo tak encode tu na ti chia mi poimo tak chui ni password dong zong po nang ma chau hin khia te rong kha tuna hian document poimo tak hon na password khamin khullang ti chuan khoi na galan ti ronga nang he ka ti hlum lawang che an ti chuan ngoi mai te tin chiran chaga lo thi po ni la Mr. Officer hi ke chuang ka passan be ngai don lo an ti chuan ani chuan kan ti thum chiang ani mai lom tin an tlo thal thok maya the tiang ang thu oi lo lu tok chuang ta ma ka ti lo an ti zuya he ti lai tak hian an ma shuina chuan Mr. Officer a chui theina tu ka ta na khol an da khami tanga signal gon chuak kha na gon mana an nau pakhat me che chuan kapu so ente TV shuina son inge mani gon langania an ti ta inga tina han en phei ta thup maya moi te bom ani lo mo alarm bom ani anga an dia chuta TV tong chuan signal kan muwe tina kan soya chuta Simon an chuta kan khathiam ngal Mr. Officer kan chui theina tu ta na ama khol oma tongin signal kon chuak ani so om je chu Mr. Officer chu ala thilo ni so an ti ta ma se Mr. Chaw sa chuan a thei do ka una pa chu a thi dei to lom enting elo le thenga an dia chuta Simon a chuan Mr. Chaws he company thil ti zong hi a poizia ida khathiamang he kan ro ma po hian security camera a om veka enkim ain record vek Mr. Officer chu a gon le ngeyang chuti huna chuan nang hi angai to ma sok bek tur le I chung chang hi a boi pui ma sok bek tur niang le naw te u midang ho kha ko la the job Mr. Officer om na hi kan khet o boka rawng takin ni va khwe nga langu antita helaya Mr. Chaw sanaw mai che hiam lungai su apu Mr. Officer a helicopter a ham bom kan kam nge maya apuak nei boka entikong mahin adam khu chu theina om lo chu wang chuan hun roi lo te lo nga kila thodik chu on lak hal vat mayang antia Mr. Chaw sa chuan nie isoi ni khop mai kan hlau thong tu kan ni lo an ni hiam min ti hlau thon tum mai ni ati ni heti lai hian Crystal po chu mi pani hian lo mana min tha teu tin Mr. Good oina hena chuan du lo chung chuan lo fuai luya Mr. Good oina ma chuan han din tira Crystal chuan Zeno Good oin nang ma thil ti vek ani ti hi ka khia hetiang hian ti dunam hangin nupui tan min nei itum velamo teu lo mai a thleng don chuang lo a han tia Crystal ai tu chiang te I pasal khatuna chung ka kuta to wa zia chu anu na top lo chu ka kuta to tina ne chu katan chon thilo som te mai ni ya chu wang chuan ka thui oi ngai ni chu ka thui oi lo chuan a chunga ka ti tu hi a poi view don ania an tia Crystal chuan Mr. Goodwin ole ka thiame a poi ka ti khop mai ani kha chu entin ma te lo la ka do ni ani kha chu kaltir phatla thain ka khaya a han tia Mr. Goodwin chuan ol som devin kan kaltir me ang mo a thalom chu tiwa kaltir ko te chuan thung thila te chuan min dil ta che ani lo ve chuan ka thin rim le hi on chuak palanga ka ti tu hi ka ti tho mai theini a ti ta ola chun zum chu episode le kan kon tiang alo chu hun lo changula kan kon ti chuak le ba don ne tu na tan chung khami chin ha kan du tok le phatang ola thil dang dei kan tak lang lok tiang sang ni le som pa riat bo vel khani tan ka khia battle center lung le battle center ko nu le pa nei lo te le tin thun ka chu nu le pa nei tho ma ko chu engkol le the lo te no pangan da khom nang chi khami mun khu kan zut lo wa ti chuan in donation te pukan khon chaka an Christmas bazaar na tung kha kon king khom ve thei ne kan zu pian lom ang ren khop maya ti chuan chu tang chuan hei kum ro ku vel chu ani lo kum riat zo kan hi haliam ve le ta ti chuan kan chu kal le a no pang te po hei awm thei chin kha so ka khan ne lo fix na savio to a chan chu mun pakhata no pang om thup pakhathil ram lo te khani ve a tin so ka tong trampuina thei to pin no pang pakhata nan jang ne kho sang thung vel ning ka khia chu tiang bo vel te po chu am pe ti khanin thei to pin so ka lam chan trampuya ama ko chu no pang dam lo thuam no ngai tin no pang om kho ma chuanin an thuam no te lo che chaka
an suyang dewin no pang pakhat chapal an lei sak vei chuan midang ho no pang dang som chapal ha chu lo cheleng hal vek to ne mai khatiang deuh khan mo thak nei ve duang chi te khatiang anga ka zong len khan in en kol thi ha sa ang khom me hau tak ve ni an mingin sokak lama tangin no pang pakhat zera chiang chu di zat ti tampuina lo kal ve si wang khan mitam tak chon lo ngai tha pha ve lo thei lawa ama ko chok chuanin an phang ve thin viau mai du khop nei hi tak tak thei lawa chu ti lai ko chuanin methel chen tok lampang phe chitle min AT&T kan tiang te lak tak lo nual tua khang te ni wang khan an ni hi chu an ni chu sokak an tampui lom emo ya ko khan la mina tampui lom ti emo khatiang kha thila om ve thina wang khan tampui lo lel hin ni thuina amma ni pon phang ve ya ne tiang a donation han kon sak lui de po an du lem lo me thia pathian ren chana kal chu an ni te me mai ama ko chu chun ha sat na ni ve wangin hey coming Christmas an bazar na ni mo an roi thena to ni mo tiang vel chu tum sak thai dan hi om si o ti ka ngai tu na khana kon om ta ni chu wang chuanin sang hila som pa da hangal lo de to a ri ve veo to kom ret lai kom som do na kal to chu wang chong kumin chu intire chin te ang ka tia helai hianin QR code ka on tak langa askan mai thinga tin KGP na to number de poka on tak langa kinga tang khianin donation ha ka han khon sak le do thuai mai ni tun mai donation ko khon thin lo en thin chunin khrianga donation pe tu ten ming te ka tak langai lo ma ko chu alu za te chu kan tak lang ve thina tunge pe ya to tenge ni ti ka tak lang vak ngai ro chan chu indian le hi tam thina chan chu he nga mon neu hi tam tu ni chu wang chon ke chuanin pe tu te ming hi ka tak lang lo wa en zan nge lu te ka tak lang me thina chu ka kal phong thina ni amilo khathiam la chu wang chon kumin sang ni la sum ni paruk an Christmas oi thena to ni mo tin an thom no enga niang khatiang ang chi polo ni ta se donation pe tu dan hi ka kon tak langa ki khi ala ma view na ngin ti ma ka thain ka khia alu tho khuk lem lo mo zep thuam lo wa ming tak lan lo ni pe jam poisa hi lut mong ve de laka ka tong tu huat tho suwa chu wang chon he donation kan han khonanga ba ka tha chho vel thang chu kan han khon chho wanga i bak thama August theng te chinang o tuna July nia he August July la August chung hi tu yang khon deuh ngon ka tila ala lu tam vak lo chuanin October kan hang kai chho mai tu ngai ta la tho o me chu chu mi in phal ta tan helai bethel center no pang en ko ngai tak tak om te no le pa en kol tu momal nei lo te ta na Christmas an lo goi the ve the na tu te le thuam no an ma mo an le na tu te pe tu tan hun kan kon hong nei chu o to ne sang kan kon khon ani be ga me chu